Ka channel hi i voi khat ngai khak na ani chuan khongai takin min lo subscribe sakla tin ngai thatu ten share le like min ti sak theu turin kanin ngen bok ani e ka bialnu kha nam nei'Maw alo ni bai liana haunar part 2 kamang chia in min ti haralom le ka tia Lucy chuan min lo kwa kan mu le nga la chutia kan mut lai rang chuan ka taksa chu khosik ang mai in avota avolu tu ka wang chuan min ti har a thil dang wang ni lovin Lucy chu ama ang thovin alom le chu ni in a taksa avot ema amit ameng reng buk nen a taksa vot ka de reilu tu ka wang chuan ka taksa po alo vot vek chu lo ni in rang takin puan chu ka pota keima chau chuan ka sina Lucy chu ka han en chianga ka phu chiang khop mai Lucy nar kwa le aka atang chuan ka mu to thin ang mailing anga sende zok zok chu an luta a then an lo chuak bok ka thil mu chuan hlona na satak min siama puan chu in khu vatin ka khur ta char mai nichin maya vot ti awanga khur hlop hlop kha ka than tuin min bual hu vek to ka thom no puan thua le lukham chenin a hu nep nupa ani la chu engma hrelovin mithi ang main amua a mel la chu atha em le ngal rilru avaha du tak engtia ti chi nge ni ta ang le ka mangai em a tel lova theilo le khosa theilo kani si nakina chuan tuna dan te po hi ala thau tha thei mai angem nge a thau tha thei lo wang ti te chu ka ngai tua neu newa karil ru a boi hle mai ka thom no te chu phelin ka mu lui le a chutia rei tok fang kom reng lai chuan mu chuak chuan ne ron jem chi ai chia ya kar lova ka lo mu hil le a ka har meu chuan zing lam dar kwa ani der to Lucy ti in ka han awa ma se tu ma in min chang lo ka tho chuaka kong kha ratang chuan ka wadak chuaka la de utaka Lucy tui choi lai chu ka mu the ka thua min bel kha sok sokin rang tak chuan Lucy tin lampan chuan ka phei kha la in alo la thleng ri lo chu ni in kan in zui lu chuya a tui bel chu ka choi khak saka choi ro ke chu ke to min ti chuan nialem lovin eila ni mai lom ka ti zui sata tho hlim ka ni wange ka choi ya tui lo hle mai tai kham rei lova ka mut a chuak le ta em maya mu tho chia ka ni boxi tuna ka mut chuak le ta em khal mai chu ka ngai a thalo hle mai ka choi ya chuan dam doi a tel nge ni don ni ma se chu tiang ema min ti du chu ka ring bik si lo min rathiam ni om takin e muta chua chuan mu le ngal mai la aron ti ve ngal zata in tharung deuh tak khian voin chu I fe na po ka zui thei don lo che ani hi ka tia ani la chuan a poi le nem min poina satok to alom a in tharun om zo zai to zok chu tiang te chu be se le ngam tur po ka ni to lo hi e mu thin hunin ke po ka kal mai don nia voin chu lo ho ma ka tumanga kanin hule vat don nia nizan kalori awang khan imu tha thei lo ani don kha hadam takin ilo mudon nia aron tilea anina mutchu nuam ka ti chia lo wangin mutchu ka wanga ham bai chung chuan kanin lam chu kapana in ka then rual chuan longche ra tluzalin ka ching zui hala mak ve deuh chu mutchuak viawe ti lo chuan ka mu hil nget thei ta ho lo mai chutia ka mut reng lai chuan kan in lampana mi engemaw zat local thom ni om tak chu ka hria a kan tua zol an lo thlen chuan dingin anin bemol mol hloma reilova kan in chu hwal zuin a thenin in bang chu ron bengin an ri chu la a ben cheng ema wang chuan ngai theilovin peilo chuan ka tho chuaka pon ka then rual chuan thompo a re zui mak tuma hudur anom lo ka ben cherianga in kamule maya ma se reilova ama ang tho chuan thom chu ka hrele a mutlui ka tumngial poin muthil theina chi ni hek lo ka thin rimin chempui chu chuin pona chuan ka tlan chuaka ma se anga yang tho chuan a rele mai bok tu te nge in ni min ti boirang chu ni in poi nge ka soi ka riat lova in poi ka lo sei ani chuan min lo ngai dam don nia min lo ti boi to su ti in
Thin rim deuh chuan ka chem chuan kong kha chu ka sa richor chor bok. Min oi mutu omang mai chuan ka mut chu a chuak le em maya ril rumu malpo ka nei theilo. Ka taksa la chu khosik ang mai chuan aum le tua. Dam doi chu la in ka eya ka musui le ta ani. Ka mu hir tan riai riai di chuan in tuan lama tang bok chuan thom chu zoi zo in alo om tan le a. Tun tum chu mei che imbe ser ser ang hi ani deuh ber. Ka ngai khatsia nga an thu sei ber la chu ka hre hau lo. Nui ri chuan a ron zui le ngal zata. Chu nui ri chu ka benga chuan a rikhok ruma. A rei deuh nu pei chuan chel hel om khopin ka benga chuan a ria. Ka lu an tina ka chao bok nen om dan mu malpo ka nei lo. Chutia ka om reng lai chuan bok le khata engkim mai chu a re veka. Engma relovin ka mu hia zui ta ani. Chutia ka mu thil lai chuan thil vot tak hian milo dek ni berin ka ria. Ka tak sa pumpui chu alo vot le vek tua. Ka lu chuan chul tu anei bok. An chul na tiala ato ba pei chuan tin riam taka hai ang main a thip sep mai. Tho chua katuma ma se ka tho chuak thei ta reng lo. Ka han au trina ma se ko chu ke ngei poin ka thei lo. Tha reng ka nei lo wa ka zoi hle ani. Fia lo tak chuan chung min ti boi tu te chu ka mu thei ruaya. An mel chiang takin mu thei lo ma ila. An sam te chu a nok nuaya. Tian terata khui ngai lo ang mai ani. An mel la chu a chiat mel lom le boka. An kut trang chuan ka beng kwa te chu an soa. A trenin ka nar kwa te an so bok. Eng anga nasa a ka tal po in ka tha zoi ema wang chuan ka tal chuak thei lo wa. Ka kwa te chu sikzuin. Ka than tui la chuan mi bol hu vek bok ani. Chutia kom ta ka chuan thimai tur chuan kein ngai tua. Ka nu le pa te ka ngai tua chua ka. Ka thian te le ka hun masalama ka lau khosak tan te chu ka ngai tua. Ka nun na chu zoi zoin aral riai ni hian ka ria. Ka mit po meng thei lovin ka ching ta ngot maya. Chutia kom lai chuan min soi satu te chuan min kalsan ni main ka in ria. Ka taksa chu asang huaya, zoin ka titsa theita. Chak lo tak chung chuan ka in tum ka nga. Heta om hi a him lo ti in, lusi te in lam chu ka pantangot maya. Kalakal chak thei lo wa, ka lula chu a hain, konga ka kalpo chu ka pai pei nok mai ani. Kong chan ve ka kal chuan ka nung lama chang chuan min zui tu anom di chu, an ke pen thoma chang chuan ka thei. Ka han hoi le ta muero ka nei lem lo. Chun pachange tilovin diktak chuan ka hlawani. Kong si ra chuan dingin ama berpo mu hau lo chuan iman mo chuan kalmasaro tiin kong chu ka kiana. Chutia ka ti awang chu ni mo. Kepen thom chu are tamak mai. Chuminu chuan ka kal lea. Ama ang tho chuan ka nunga mi lo kal chu ka lea. Kong chu ka kian lea. Chuta thilrim chatak hian min kalpel fua ni hian ka ria. Lusi te intual ka ten chuan ka luak ta vak maya. Sam hlom pui hlom ni lai chu ka luak chuak ta mai ani. Chu thil chuan hlau na min siam bel zual sawa. Lusi te na chuan tlan lutin. Tuma an lo om lo chani in. Long che ra chuan ka muha la. Lusi chung ta chu ruma an om ringin. Ka han kova ma se tuma in min chang lo. Chak na reng nei ta lo chu. Long che ra chuan ka muzay tap mai le. Chutia ka mutlai chuan. Rum la matang chuan. Dam lo natuara rum rihum chu ka ria. Lusi pa dam thaluwa mu ani mai chu ka ringa. Tho chuak lem lovin thom chu ka ngai ka ringa. Rum ri chu aring tiala. Mithitur an cha thak do na. An rok ribor ang mai chuan. A oma ka ngai a thathe ngang lova. Thei lo chuan ka tho chuaka. Rum lam chu ka vabia. Tuma reng ka hulo. Chuta ka hul thi ta chu ading suaw mai le. Ka lu chuan arbo mati ato. Ka van lau tak em. Ka lau na chuan min mol ani ber hian ka ria. Lau viau mai la po na tlan chuan na chang po shelovin. Long che ra chuan ka thureng mai. Tun tua ka ngai tua liat hian. Khati khopa lau thabar si kha. Eng vanga po na tlan chuak lo nge ka ni. A chan sui tu reng ka la relo. Chutia ka thureng lai chuan ti hian ka ngai tua. Eng vanga ka chunga hetiang til hi lo thlen nge ani. Lusi vang em niang.
Lucy nen hian in tenila an kuat po chu chuasan mai po karil ruwa chuan alo langman. Ma se, kachunga thil theng te hi Lucy vanga theng nilo ta se. A mer thatna le, kachunga a fel ziate, min mangay ziate. In nei thenga du thu kan samte chu ka ngay tua chuan. Ril ruwa a buay map ple mai. Ma se, hetiang thil kachunga a theng rengani chuan, kadam reilo vang tipo ka ria. Ava buay klak tak em. Ril ruwa a in suan na sadu nge mai. Po na chuan kachua ka, kachak loka changa Lucy man mo taka in lampana lokal chu ka mua. Eng thil nge nita, har sana ina yami, iwa lau thon mel ve kati chuan, Lucy chuan thuku po nei lem lovin, kapa an ramkal na acha suala, a boral ati rual chuan, a drap zui hom homa, kavan lainat tak em, eng ma suilo chuan kakuang hal thopa, in chunga chuan kakua luta, kuma chuan, kapa ti in a drap ta zoi mai. Mangay tak, lung chavan kaya drap zoi han mu chu, in sumpo har kat kop mai, riat lo kara, bianga mitui alo luang chuak nyai mai, ka ngay tua an room chunga, natuara room ri ka riat ka, tu dang ma ani lovin, Lucy pa ani ngay chu karim tabur mai ani. Karlova mi puite chu lokal khom chakin, apa ruang chu kan kaka, tlangval tamzok chu, ramlama an liam zui bok. Reilo te chutia imbelova kan thutlai chuan, Lucy pa thiampa chu lo lutin, Lucy pa thidan te chu aron soya, a soizo rual chuan, Lucy chu ruma lutin, ka zui ve ngala. Han thamuan vak dan tula, ka thiam lo zong tak ani bok nen, katilaya kan boruak tonzet kachu, rik tak ani. Keila chu kadam samlo nen, kan thil tonte chuan kalu ati haibur maya, khum te tak te a chuan, ka zoi ema vangin kamuzala. Kalo muhia zui chu lo niin, ka mela khan kadam samlo tak zet ti asiat ema vangin, min lo kai thodu lo fa, trong buan le, chab bor thom chuan mi kai hara, ka tho chuak chu le, in chunga chuan an lo khat vekto, ka zak boksi, ruma chang chuan ka chuak ngam talova, ka ril ram boksi, ti ngay na relovin tukver atang chuan chuakin, in lam chu rang taka panhalin, e rong ka bol sok soka, cho kei kam chuan, zandar gua atan ve ani der to. Bialnu te pa thi sa na han kei varlo chuni thein ka relova, anin lampan chuan ka pei ve le takala. Lucy pa hi miboro ve tak ani thu hi, tun nuwa chau ka ria. Ruang bula chuan ka thu ve ngala, mithi anom puin, zai hi aom lem lova. Lumen ngai pei chu, zandar riat vel bak, chen om koveng ten an thut puilo. Klema upadeu le, klangval ten katin an men puya, chung hola chu, ruang han kil po om lovin, zu anin chopa, anin ka den bok. Tiang hi, mizorama kan ti dan ani ve lo avangin, mak ka ti in, mithi chung te kalainat zual tak zet. Ruang men puye ti lovin, achang le an nui le dar thun, zan atlai tiala, mithi la chu rim anay jan le ngal. Achang chuan, arim che ma, reilova chu rim chu are le mai chin bok. Lucy pa chu kahan en chianga, a mel chu danglam ni hian ka ria, a taksa lang the chin chu alo duk vek mai. Reilova adam laya, a mel putang chia chuan alo om le chin. Kalau ruriawa, ka multi po ading ser mai. A pumthep te chu alo puartana. Lucy chu rilkatum, ma se, a midalo chin daya, a muhi langayin ka riltalova. Kabula chupa nena chuan ka suita zoka. Chupa chu lo chunhai sawin, kan pati chuan aruk tak chuan kan endenga, ani poin mak atiin, lau view ma se, lau lo ang chuan aom lui ram rama, a chan chu midangin an tria anga, lau vin min hosan vakang ti chu kan lau ani. Amik chu min tur ang main apudet det maya, sarthi ania vangin, kovar maa pum tur ania, dar som pakat vel atang chuan than an lai chan tua, dar kar khat vel an lai ti chuan, koi lama chang nge ti riat thei lovin, patling o nge mai chuan, min chan puiru ti in aron awa, kan zavai chuan kan ngoi ngal khap mai. Thom chu koi lama changa lo chuak nge ti riat tum chuan, kan hoi kual ton seka,
kan zi nga zukam nam deu rui chele tuk chu an nilo mi pathum te chuan tunge di hriat tum chuan anin zui chua ka abak zung chuan thlan chu kan lai thun zom ve mai bok reivak lova chuan mi pathum te po chu an lo let li a engma an hu lo thu te chu an soya ngai that lo na po kan nei to lem lo thlan chu kan lai zom zela min pui ru tia auri chuan min lo nei tar yau hian kan thria a tuma tong chuang am lo chuan kan ngoi thaba ari le deuta ka chuan thun zom le in reipo kan lai zom ha in leino hian kan nom na vel chu min lo vom tamai tlangwal ruale tilovin kan vai chuan kan au le thak thin kan bulvela thingkung te chu soi tu omang main a in soi chaloi loya si det nei te chuan an chun kwal hloma ma se engma mu an nei lo kan than lai chu chun zom tur nge ho san mai tur tia ngai tu na kan se mek lai chuan tui hian aron thele seng senga kan zinga pakhat chuan thisen tin alo au chuak ta hlol mai tuye mo kan ti kha thisen zok chilo ni in ti huainan tia kan zu in chuan omzia anei haulo kan thil ton ten asir lo bok em ani tuma chu in te huai lui thei po om to lovin kan vai chuan lusi te in lampan chuan kan in tlan sia khi ani deuh ber mai ole pa tu na chu alo top le tarang mai pa thina in kan chun zom le thuai don nia